Siali satu a ni an tia Zothana hi hei an aw pawh a inang viau mai a thenin a ni lo an tia thenin a ni an tia ah tute sawi hi nge dik ber dik loh ber pawh hriat chian a harsa an aw pawh a inang viau mai a an thlalak thenkhat ah te pawh kan lo dang a chuanin tunge ni a. Zothana tak tak nge an Zothana chu a nih ngei a mahse ahh siali satu dik tak kha a lo ni mai a lo a lo ni maithei bawk a a hriat chiang lo a mahse a inang viau mai a an aw chu mi tam tak ngaih nge rin dan tibuaitu leh ngaihtuahna tibuaitu leh. An ngaihven ruk reng a ni. Pui, kum thar dam takin ka lo Kawng laiah HOM ka zaipui, kum thar dam takin ka lo chuang kai leh ta reng mai a, bei fan fan hun a lo va hnai leh ta em? I pipu uaina hrui a chah hmang lo chuan i bei ve zel dawn em? Laklawh taka ka zin a ngaih avangin nikumah khanin kan pizza business pawh kan chhunzawm thei lo va, amaherawh chu keini brand tan chuanin February hi kan Christmas a ni tih min hriatsak ula, min lo ngaichang reng dawn nia. No vehicle day ah kharin zaithiam lar tam tak Ruatpui te, Hadashi te, Zothanzuala te hovin min rawn zaipui a. Min rawn zaipuitu kan thianpa pakhat aw kha HOMO nen in ang kha ti lutuk a. HOM a lo ni thei mek ngem guys. Tun Saturday ni ruk zanah hian Aizawl peak ah an zai leh dawn a. HOM a ni ngei an tih min rawn fiahpui dawn em? Kawng laiah HOM ka zaipui, kum thar. He rukru mai mai chu a ngampa hle mai. Zawng nasa a ni ruk tur. Turu reng mai pawh a ni. Phur te pawh an awm lai nuam viau mahse Lalpa tawp khawk ah chuan kan la thin. Tunlai khan Lalpa nula pakhat, nula pahnih chu an kal dun a, an kawng cross tur an zei lo deuh nen bike in a su tep a, bike khalhtu chu a hmel a tha ve a, hnar pawh na lamah se meng rum viau mai a. Lalpa, ni e, mihring intin tih takah chuan thin chu a rim duh khawp mai. Kei chu ka patena kawng cross chu ka zei thlarh mai a ni, ka buai lo khawp mai. Lalpa thil dangah chuan ka zei ka ti reng reng lo, lam lamah te, tawngtaiah te, kawng cross ah chuan ka talent dawn a ni ve tlat mai a ni. Tichuan hei Lalpa nangin min hmuh leh min hriat angin zep pawh a tul lo va, Mizoram tlangval zawng zawng keimah min hmangaihtu tlangval Lalhruai tluang ka ngai em em a, mi tan chuan a hlu lo, ka tan chuan a hlu. Tichuan Lalpa nula Zonunsangi pawh ka theihnghilh ngai lo. An mahni ina te duh duhin ka dai kal a, ka duh leh ka va zung a, duh leh ka va an khum a, duh leh thawmhnaw pali panga te ka va suh a, duh tawp a ka an khum pawhin an upa ber i mawi a te, an unau zain pawisa min pe kim vek tawh. Ti tak em ah chuan Lalpa VL chu thlarau va piang lo tan chuan dawh thei sen chu kan ni lo alawm. Tunah Lalpa rawngbawltu te inchhung han an hming te pawh sawi biat biat mai la. Pi Khelziki te, Pi Tlanmawii te, Upa Rokamlova te, Pastor tinah pawn Lalpa chutiang Zonunsangi te ina ka an khum ang sawn ti ve chi le e, min ngai thei deuh lo mai. Ka pa nau nupui pawh kan awm tan tir chuan nutri lai heh lo a pumin hmawm rawh min ti lawm. Mahse kan awm rei a nutri lai heh leh lutuk phel li phel ngah hmang rawh min ti. Mihring hmangaih nei chuan tawp chin a nei thin. Nangmah hmangaih nei rawh chuan tawp chin a nei lo. Mahse Lalpa ka ler hi i phal lo a niang. Ka nau khan a dam reng ta se, i Lalpa kawng engkimah a palian si a, a mitmeng te a nalh si a, nula mit siai te pawh a zei si a, ka chapo mai dawnin ka hria a. Ka tan a tha zel turin Lalpa ro min rel sak a lawmthu hrilh zel in heng eng hi te pawh sawi biat biat reng rawh bawltu in ti tam tak te pawh hian Lalpa tawngtai ah chuan min tluk lo. Mizoram ah chuan kei bak a Bible chhiar tam leh tawngtai peih hi chu an vang ngawt ang. Mahni in fak ah sakhi hmul a bet lo an ti ang mahse zawk a pawh in fak tlat kei Pathian ṭih a mi nun ngil a in ti ve tlat. Lalpa ni e in fakna chen tur hi chu awm ve lawm. Mihring chu e, infak ai chuan inrel kan duh. Mi chanchin hi a chhe zawngin kan sawi. Kei nge pawh Lalpa mi pakhatin Riela chu hur lam thu sawi chuan a nui huau huau a min ti. Dawt te min lo ti a, chuan Lalpa thitin rengin dawtin min ti nasa a. Ka thianpa dam lai khan an inti te min ti a, TC leh Baby te chuan kan inti der si lo a, Lalpa kha ti khan dawt dawt ten min ti a, mahse Lalpa an ni min ti a ka buai lo, mi ten min ti vang vial e Lalpa ka te lo a ka lian chuang lo ka ngai reng a ni tih min hriat tir lang che, mi ti vang a chhe tur ka ni lo, keimah keimah ngei hi ka pawimawh, Lalpa tute pawh sawisel kai lo chu an awm lo, tute pawh an Lalpa sawisel an hlawm vek Zoramthanga te pawh chanchin pawh a chhe. Thei ang berin an ti ni lo mi vela chu tih tak em ah chuan mite nen min han ti bawk mahse le e chanchin bu a chhe em zawng a min ti em chuan la awm lo a ni i khawngaihna zar a amaherawh chu Lalpa keini chu mi pangai vak lo mi ang vak lo mi huiphai kan ni a leiah le a lang atangin min ti ni mai a i mi tam tak te chu a lang atangin an ti ve lo a rukin an ti tho a ni an zah zawng te pawh Lalpa chu tiang bawkin milian ukil fa te pawh.